Mar arasi pasal thangur sang liana bung som pangana ziak tu em lu sei palian ngur chuan darji ka chuan le vele a an in le chong zela lal in laman panta ngur aten han thlen chuan pasal tha darji ka le tukzo a chuan sa an semmom maka upa kol dai lo chuan lalfapa kha pasal tha nge in va hlotling ma vele amai ro chu hei kan upapui abo talangin isaludu angin kan lom theidon lova min thathiam hramaniang chu ahantia van thanga poron thleng ve chia chutianguran sa ahon mai chu athik rilu hlea ma se tilang ngam chi alo ngura chuan e thathiam te reng mai salula mangai reng lo hei ti hian kan lom to lom ati ve thunga saitlungin en chuan an mita in tong le ral thin ni huat lo te ne na ching mit in tong deuh reng hi anuam dang dai thin viau reng ani pasal thadar ji ka te ho po an thin ta saitlungin chuan ngura chu zanria kil tur asiam sak thuaya zanria abar ve ta ai thanga te ro mi bo zong pola an tel ve nimo an mel reng alang lova ngura chuan saitlungi mel pa chuan saitluang lalnu mel ka vak mulo ve upanek lian ate in lama leng phei vem ni tina han zot ve a saitlungi chuan a khua sika alamu reng mai eng kan ti nge ni o upane ka bo boksi mang an ruk mel tak chuna ti ve ta a ngura chuan azia lo hle mai kulam la bulu chu hun to mai boxia ti thei kan nei zongin kan ti ve zelange ati ve nga la saitlungi la alo bu ve ngat ringota han chan du viu ma se he tlang puilal fa pa ma hi chuan muam tru ni na dang der zel mai ani van thanga la chuan chutia an in bedeu chu thin rim rutak chuan alo thira han ti vak ngai na la heder lo ngura zanria kil kham tapa athut lai chuan lalmual sir lama chuan nutling le naupang hlau taka tre thom a heta tlap mai le ngura le renga chuan tlan chu nga la thaeng en na ringa an han thlir chuan sepa chal pakhat alo chuak chu ni in rang tak chuan an pan dun nga la anung dewa purang saya chuan aron ve boka a sekot rol ti chia in aron chuak thutalo ni ngura te pani lam chu aron pana saitlung ile lian pari te van thanga te polu ka sanga chuan an ron ting chuak ve ta nga la naupang hola an lo la trap chu maya sepala chu aron tlan chak phian mai si ngura po alo in ring hle to a sepa churon nai zelin aron tum ngar ni inalang ngura chu sepalama tlan chua arwal ve ta tlat mai sepala alien phian mai sia saitlungi polo trong chuak man tlat phim khuro ati chu bula ding te chuan an en ta thapa azak lutuk chu angai na hele silo om dan chu she oma vati tak em ngura chuan sepa chu a hnai ta viau mai sepa la in ron nora tum hle a chu ta chi chuan le ngura chu tlan nai le in a thing thi thuta atleng phei zuya ding le in sepa ngonga chuan nget takin amanta renga chuan alo pui thuaya chuta ngura an trang tak taka sepa po ake ati cheve reng si an in chai tangat ngat mai le chuti lai chuan sang sa ya ron thlenga a se hrui chuan ron hling ta an thota huai hloma naupang hola chuan mu chian loan hlawa zan thimani nen chiang taka mu chu a har ve hle ngeyang le sang sa ya chuan kavalom tel em kha tlema mi poi kan soilo chau lani in zara se huanga ka dale thei emang chu in chunga kavalom tak em ati ngal zata ngura in beng fai molin khai engmani lo kha hetiang rual ho hi an khir vele thut thina nia kha poya tokman lo mo ati ve nga la sang sa ya chuan tokman lo chuan ka ria mani dewa tangkhana khir zual riu maya
hei mi poi kan soima ati dan zon kangai don ani ka kir pui thai emang chumo ati fan taraya chu vele ngura chuan kalo puyang che khoi nge hei ala min tlat lo ti pa chuan an kai lui ta tharui angai nem hle ang ti chu thlir mai po hian a riat ani tlangwal ho po an lo tlan khom thuaya tuk zo aron thlenga aron rile talu lunga rang saya te in lama chuan chu sepa chu an khal thata ngura le renga an let le chuan zan lam moina chu an thlir dun tarenga renga la chu mi khuani po tilem lo chuan kalpa chuna kel rol chuna zai talua lua lalin lambok chuan pan le ta than pui khua hian nula mel tha an tam hle na ngura hi zong aleng man meu lo chu ani renga la chuan dar pui aveitlur mai to ani hi zong in soi ko ve thei tok ani ve tlatani lalin chung an han lu ta lian pari chuan kha ngura pasang saya se pakol chu iwangam vele kan lo ip zok mai sin chuan me tak chuan a han tia pasal tha dar ji ka po aron thleng phei chia thil om dan chu midang ka atangin alo hreve to ani ngura chan ma chuan renga chuan kan lal fa pa hi zong pui deuh mai ania ran kolan ti ho hian an hlau tlat zelani chuang tak chuan atia ngura po chu zan kher chuan luai ral sa ta angai hle ani luai khana ne so viu mai don sia pasal tha dar ji ka chuan ti te u sai tluang in a phal le manga upa ne ka te in lami pan veng u miang a han tia sai tluang i po chuan vakal ve tak ro ke ni la hei kan lang thei mai si lo ngura kan ai va hotel don nia aron ti ve ta darji kala chuan fiam thu in chehiau ole lalmak pani chu eng tak ang zelang mo zoi fia tak chuna han tia sai tluang i le lian pari chuan an lo hre phathung ngura la chuan udarji ka thin hio kal thuai teng u ti le pen chua arwal ve ta nga la upanek lian ate in lam chu an pan tlang ta ngura le darji karil ruero hrepa anom kher lovang le upanek lian ate in an han thlenga mi an lo thanem phian mai han ti wak ngai na la aum der si lo mi ti chu an ngai tha ani deuh maya piza thloi la lungai devin a om reng mai abula midangin an biak po chu a chang mang lovani valu pa te po chuan atuk lama zon dan tur chu an rela zan lama che chu a har sa hle si tin khua atui hul to a nu han chui tur an humai bik si lo rin hel na le be sei na nen chuan khoi lai mun po hi a be sei om vek mai si ani upathana thlan lian a chuan muang chang hian komu choi bo kan ti te zan laia tho a kan han ti te hi ani na taka chuan an mani han ti buai tu hi a oma chu chuan an suang tu na alu tlat mai thina an har le me hi chuan ni tam takalo liam to thina ril tram tui halin korkam lam an pan ta thina ni mual dum sei kan bo kuma than zawa abo tak te kha in la hria emo ani po kha him pialin tui rial lui kama kan mu le tak kha ama po khan asoi le khan nula mel thazet pani khan min shuaya tlanga te phul mun nuam dewa te thingzara te khan kan oma min ron zon te khan kan bulok loka in kala min mu thei si lo reilo te emokatia ni tam tak min zong ta kha lo ni min shuai tu tan min kal san me khachuan karila tra min katui hal le a luilam nia ka hriat ka pan tangot mai ani ati ngai khamole khatiang khathil om thei tak turani a han ti chuan pa ho po chu an lo thum haka luidung fan ngal mai an du ruma an han sei khom naka atu ka chuan khopumin apa chuakin an zong do nani ngura te chuan chuti maya mu chi ani lo ti an hrengreng na soi chuami ani to si lo an ngoi tangota
ngồi mấy lâu chút thì thấy miêu hẹt lâu lẹ leng hòn ar chút thì khur mual an ti lama tanga ron khuang in anin chon zela khopu ma chuan an khuang ta upanek lian te in leng te po an trin ta a ngura te po lal in laman pan ta a an thlen chuan ai thanga le chun bo ka te po an lo ve to a sai tlung i te chuan mun nan lo pha diam to a ngura le renga po reiti ti to lo chuan mutzai an rel ve ta zan hun hi zong eng thu ne na hlia khua a om lai ania mak deuh mai hian zan re a hian na kan nei te hi azul si thin suang tu na te hi zan re a hian akal ding bi ke moti tur hi ani thin than puilal fanu point a suang tu na akom ta renga ni tin hian tlang puilal fapa ngur sang liana adu na zual tel mai sia hetiang rengani chuan aril ru hi soi chua huna nei nge donin a ria adin huna ngai tua chian phei chuan soi chua chi ni in alang bok si lo anu za pui ema chu mai ani lo anu chunga thil thleng zong hi he tlang puilal fapa hian eng ki ma reve vek si ani zana reitel tela suang tua na kom na satel tel mai ani chu zan zet zong enge moti tak hian kho chung vel chu atri bai om rui maya thila chuna lutuk si lo hian athole chiam thina ui chau ho la chu an bau le chiam thin ai thanga ber khera mu tha thei ta hau lo mai kholaya na ro thli in a chem ri le thin te ui han bau le chiam thin te chuan anga ya ti tha thei lo kholai la chu eng hian nge fang ti hriat thei hau lo hian pen thom ang tak hi a hrele thina puan chuan in khu le thina a hlau to te reng nen azuna la chuak em zuya ma se tho chuak turin huai sen re nga nei lo engem hu thei si lo hian a thlir reng ni mai hian a ria lalin hnuai ate chuan engem hilu hian a ria ma se chian ngam mai si lo atan chuan chu zan ber kher chu zan hre om takani don ta chun lama upane ka anzon ha te reng nen mu mali na mudon lo top ni in lang ta chun bo kala akai tho zo der lo le nga la athinarim hle mai han aw lu na chi la ni hau si lo hun kalmuanga ti hle mai le thim thu nei na kiang tiel piela sing mi ni lo sing mi te nga ya zan lama khua ron chuan ve tu te po an trin ta ti ar khuang chuan a khuan puya chuti huna me chuan en na aron nai thin khua var fel ta a zan lambo ruak om lo ang makani le to a than pui khua zong an boi kher mai bulu chu a hun tran dera chuti rualin upanek liana zonangai boxia pasal tha te po an du na chuan thu an zep thei kher mai zing lama chuan lalnu po aron tho chuak ve ta a athin lung suang tu na le athuru pa ya ro soi chua atum lo mel kher mai le atakarana mel la chu ma zong aina lang riama afanu ne na chuan a chan china han zota sai tlung chuan eng ki ma ril fai ta kela lalnu po chuan thei to ka malam pan atum hle mai ni e ma ni du dan ni mi alovin alo tal to a an kho mahun turte athira tuna zong akowari zia a re chuak ta ni hian alang tu te mai po chu abetam lo hle a sai tlung chuan mu ha dam le re turin atita a chu chulal nu du thu sam po ani tu chuan bar la hun lo dewa ngura po lal zau do lama nilum ai pa in asilaya rufaya sai tlung chuan aron panta tu ma midang om hek lo le ngura bularon thlenga ngura ichunga kalom tak mewe kanu po pa ngai le don ni inalanga ma se ke zong ria thiam har kati tak zetani ngai dam du maila kasuang tu anon po hian ka ngai dam thei si lovani taka upanek liana hi khoya nge in da hei khotlang kan bui ta sia nakinaron lang le anga thudik tlem mangin dot thu nen aron soi puangang ti ka va lau em ati chuak ta a
ngura chuan sai tluangi mita tak chuan an ena engma hlau turi nei to love upanek liana hi in muzo to kher lovang mit thi kholama tawang inu chunga thil thleng hi poi katia chuti rualina du wanga ni lo ti hriang che uluk deuin hei hingai thate heng thil zong zong hi sitlang lal fapa savu ta wanga ni upanek liana la mi pam ham takalo ni sitlang lal fapa khan nang ma ne nan che zol ai di suwa karon kenga hun rem chang mutalo nge upanek liana bula ada tamaya tur chi khat nen tur ka ti kha ama savu ta hian a rekher lo mai thei chung thil chu upanek liana zo khan amang ta hlawa in heti ta ni hi sitlang lal fapalaka hian nakina po lo film khur hle ang cheu ati lai mek chuan renga chuan aron pan ve tatlata an thu soi lai an top taria renga chuan lo thlir dun ta thunga ani la aron nui huya anunga chuan thange na chuan alaron zui ta deu dewa sai tlongi point in chung lama pan santa renga han hoi vung chuan ngurte kha lalfanu kha avalom lo mel vele eng thil nge nia lalnu azulem ni kan buai tanuai mayam ni ati ngal mai renga ngura chu lo nui luya nila love tun layan ko har sanna apur ve ni kha minlen san daya kalo niam thiam mang silo kha akal tangotani kha tia chan lai chuan thang nge na chuan ni e kan bo ru ka heti ta hi apoi ngot mai ma se ngal rual la an ngal sia lo lamangai tuam don hle mai pasal tha chal renga ten lal in laman ron pan meka an thu ngai chang pai la a tha nge lalnu la lusun wange a mei chefel lo chu nge ni adam lo an ti boxi lo lam kan thla tham vai chuan kan bui hle nge yang aron ti ve ta a chan mai ngai na pon khabik lo an ngoi reng to mai ani revak lo nu chuan lal ina pasal tha chal renga te hole upa ho an ron lang ta nga la van thanga po in la pui thu zat chuan alut ve nga la renga chuan ngurte itel ve don lovem ni ti in ngura chu amela ngura la chuan katel ve na tur chi ni pon ka hello katel ve ngai le min ron lam ve mai aniang chu ati ve ta a vaibel an lakaya an zu ve ta hloma khum sia chu rang deuh hian a ron lang ngal zata ngura chu ron lam ta mai renga lalin chunga chuan pasal tha le upa ho an thu fara lalnu ero amule kha ania alaron tho chuak le tari lo chu ani upa kol dai lo vachuan sai tluang inu la pe sam meu si lova ron thu vela I thu le hla te po kan ngai chan angai ve nia a han tia ani reng boka lal ai a o ngai ve re ngani chuti lai chunu padar thanga chuan khaile hei lalom lova lemuel rangin ro rel anti mathon lova tuna zong kan rilru kan soi chuat la na ngai ri ani e bulu chu hun to viu ti kan ria hei ngal rualan ngal tran hle ti kan hrengai boxi kan upa pui nek lian ala achin kan la he boxi lo pasal tha te hian lo la man ve ngang nge in tina tanga mi pakhat chuak zelin mi bo kan zong ang nge ti ngai tu tlan angai ani e tu ma in sum lovin mani ngai dan theu soitlang ang o tin thu puya han thet ta pasal tha le upa te po an ngoi thapa van thanga trong chua tum lai tak chuan upa kol dai lo fa chuan adi khop mai hei upa ne ka chin kan la re hau lova chuti rualin trulin min nang tamai sia kumdang ang ni se ramla maria lu vek hun anita ma se kumin zong hei kan van duena ruat himpuya zinga ni hota tuna tak phei chuan sai tluang hi kan puyanga yani e ti hian upadar thanga thuang khan in tina tangin mi pakhat zelin upane ka hi zon na kalpui ta se adang zongin bu lo seng thung ta se a thalo mo chuti lo zong kan buangui hlau da nge aron tia van thanga ron tonga tum vele ta ma se van duai nge ni
sai tlung I chuan ni a thaber tur kha han soi zel ula tha kan ti dan berin kan kal don nia aron ti vele a pasal tha chal renga chuan lalfanu upa te u in thu nge a fing thi ne ni hei lo lama then khat kan rialu lo chuan ngal rualan ngal lu tu ka nge pasal tha dar ji ka tenen ram lama kan lia manga kan thei ang kan zuk ve nge riak lu tur pom tamang kan thua lo mom hle ati chuaka van thanga chuan ni a thaber kha thanga ye hei lalnu in rorel pui turin minchal nu fuala lalnu hi anuam samri lo sia upatele pasal thate thu kha a thabere aron ti vea ngura eroin engma soi velo kholam ho po adu ve viu to a thian te bu aseng pui man lo po in phur pui tal atuma akal pui te po hi an chung te an buai viu to ang ti angai tu ve bokani lal ina upale pasal tha te po an trin ta tuk chuan an bar lai chuan van thanga chuan tlang pui lam hi eng ting nge in kholam pan za in relang ati chuak ta mai renga ami ta lo ti kham rei deuh to nge ni ngura chuan han chan mai atuma chuti lai tak chuan sai tlung I chuan la cham ri te u hei kan kho har nem tur ron kalin ni na kan buai ta phian si min pui ri lo zong in a thanang in la cham ve reng riang chu aron ti chuak ve ta tlat mai si renga pui chuan ole ni sai tlung I thu angin kan om riang a tul chen chen kan chamang kan thon thu a po pasal tha then khat thlang tla te an cham hlen tak dai khamo a tul le kan cham hlen mai tur la ni ti pa chun satui hang chu mau fian kum phet phot chuan an hop rikul maya chu ta ron hoi chuak le in sangal sa chu an ke mom le ngal maka van thanga po chun sei mai tur a hello lian pari po lom ve zel rin tlang puilal fa pa nge sa min han bara hei atui tha kan la rep tuara lalnu in rowarel thei ma chu in la cham ri anga ya nia aron ti ve ta tlat maya van thanga lunga va oi lo kherem han ti lam vakero moi ta chi si lo a chobar po chu atui ta me lo chu ni ngura te ho chu lo lama an liam vele thunga a mania sangal aka wang ni mo andu saktariu maya ngal rualan suile do nani sakhilam peng an thleng thlachi ti chuan silai puak thom an retatlat mai anin an kual thap ringota silai puan lam chu lo lam kong ani chi asi lova pasal tha darji ka po chuan makati ve tho mai anin mel kual lai tak chuan sakhi hlado cham thom an reta khisa senjir mai lo tlang khate isa kala kane phulzinge hawong za ulo mangliane zubik I hun ulo tin ron cham ta silai po puak ta dura tukzo apek chuan chhe mante ro lani kan fal to chuan sakhia kap zuk ni le kavalom puite lul ngai vele ma se sakhi zong asa tlem sia ti te u penzel phon mai ang u aron ti chuak ve talang langa pasal tha chal renga chuan hawachian turin tlangwal pahni atir ta thowani than pui pasal tha te hian upa nek lian a hi zonan she po anilo nung to lova amun na chu an reng na lo lama an tul em to wang ani khata chuti rual chuan in lama om nuam an pichi ari lovani chun bo kale ai thanga khan mi bo zon na lama kan lo tel ve ri ange an ti awangin ngura po khan aphal sak ve tamai khani in lama chun van thanga aphu sa le a engki ma in rola tumani berina langa than pui upa te thu angai chang lo lek thina ni lalfanu sai tluang hian ngura angai ven hle ti a rhesia athik viu renga tundin huna phechun lalnu han tilom se sai tluang hi nupuya anei thei chuan than pui khuwa hian rowarel mai donani ma se chu em zong a thlengangem ti hriat ani lo upanek lian azon na an kalpui me pa
mason nai ro mu tu ra omri lo chu ni van thanga chuan rem changa zong renga chun bo ka le ai thanga chu a falina mu thei ta melom takhian anom masa a chuta heti hian ai thanga te bula chuan atong chuak ta hei tuan nai lova kan thu soi hi tu benga ma ri to lo se ka soi to ang khan in lal fa pa hi in khuwa chau lo po an mok luang zel zong ani hi kan da that watangai do na ni heti hian ruam man na ka siama arem chang ma sabera in kholama ho puitum ta ula nang mani tul chuan lama mangula a tha in ka ria num tlangin kalai tak khuan chet han lata ula a kha ma thui sia anuela riang luan ngal maya adam chu kher lovang in chu do na hei thangre mate hi an ma sa anga an lo chang mai don chewani ati chuak ta ai thanga chuan lalfa pa chu tiang chuan lo ni ta se kan tan ati lai tak chuan van thanga chuan tuna chuan eng kan keng ri lo ti zong in chiang ve hle anga asar huwa in hausak viau zong in pasal tha ten thilan chui thiam nge yang chu wang tak chuan chapchar ol len vela ronjin ula thile dar ba ka senu pa in thian dun hian in kai ho nge yang ti ka tiam ngam cheu ka tiam nge ti chian nan kha kadir them hi in ak thatlat don nia tile adir chu kut pha chen chuan a chempui chuan le arwal ta chun bo ka chuan ole lalfa pa I thuang chuan ti ngei kan tumang kan hlen ngei bokang aron ti ve ngal boka midang mu ma chuan an kal son ta chun bo ka te thian dun chu khiang buklim nuaya an thu du na tu ma an ma ni ron nai tu an om lo boka chun bo ka chuan lompa tun trum zet zong kan truma fu do ne kan kholama lalfa pa in lom man min pe don boka zuk bo lalfa pa ne na tangin lom man kan nei don bokla ni nakin loka chun nu pui fanau te kan nei anga upa kan lani mel si lim tak chuna han ti chuaka ai thanga chuan niang chu sailum pakhatin savapani kan per tha anti zong zong kan nei zo do na ni hi pawan nei pui me toi anti thin khamo ma se eng po kan chunga thleng se in phatsan lova kan ti niang chu ati chuak ve ta chun bo ka chuan chu tur chu ni eng po ni se ni ni vel kan cham le chuan kirzai rel to turin lalfa pa hi bi ila sait luang ya wanga kan cham rei lutuk hi athanang che hei lompa thangre ma chau zuk bo lalfa pa in atir chuan renga pui hi ala thei do na nia ati ve ngala ai thanga thung chuan renga hi chu kan da thave thei tura ngai la athang kan ma ta thil hi kan hlen nge anga ya chu tiang tur chuan kan ril ru kan siam don nia atul huna kan che du nang rum deuh tak chuan ati chuak vele ta arot phur hun lai ani boka an huai dun ku khop mai ai thanga hian ngura zolbu ka kai tira in buana a hne lo kha phubala khi alatum ra na ni an chet fu lau chuan an hausa hle theidon ti an ria an hun tha pel tiran tum lo hle ani pasal tha chal renga te thla man thlenga an thu chol ta hloma heti hian ngai dan chu a han soita darzik hei midang riak lut po an om furin karinga lom rual ho po chu an ron ku ru chu chon ma de hleka lom thung vela in siamin kan che do nam ni hei havuana hi sanu abi thiam naka aman rem chana nimina an hnu kha lo chui se a tha anga aron ti ta pasal tha darji ka po chun ni te renge ke ni lam po chu ma tal buna thato e kan tul chho view to don ni inalanga vaw lim vek to kan ni boka a thei thei hi bung tran chot mai la a tha ange ati chuak vele midang po chun an lo pom ve hle mai rei thulovin an lo lam thewan panta ngura po a udarji ka telova chuan renga nen an bung ve ta dar pui atel ve bok nen renga po chak takani dar pui la alo a hau lo
renga chu an fui pa ani la alom na to kalo ni si a an hlim tlang hle ani chun sofa khun ma chuan dar pui chu bai chuang turin akal do na renga chuan thlai ra an lo ve boka dar pui hey inawa hian bok bon ro du te ania keizong mai ta chuma chuan sare patui ka ti zo ka han ti daya tuk zo paliana trong kam ang mai la ni dar pui te ho po an nui zo ta renga mel pa chuan ka trong khuanu le chong tin le riten lo nor pha lo se hey pasal tha om tanana na chu mei alngot en lo tura in nga yela kan ra pa sarep tur om vezel tura nga yang o ati chuak ve a anu la fing che drai zel mai tham lam pan chuana chhota ngura te ho po an thana far nem ta an chola ka tha hle nge yang le rewak lo nuwa chuan dar pui chuan chun cho fak turin aron aw tamai renga pek chuan o chu zong aria moye ti te u i han chho thuang u ti pa chuan em pui nen a pen chho thuaya ngura te po an chho ve ta chun chon han fak chu ngura ma chuan bok bon ro atam le a sare pla chu an chung vum nok to maya mau the a satui hang po chu an hobri le kul boka trong zai rel re nganom lo renga la chuan marcha an ngam khopa amin tai chu apum mol mola chakna tham baran tum nge ni inalang chonu an han bung le a anem trum thum vel an han chun le chuan pasal tha chal renga te ho an ron lang ta an ni po thlam la man pan ta nga la dar pui la chuan heti ta chuan bu senga vaso don lo ve mole alo ti vei luka pasal tha dar ji ka chuan kha seng turin nei na lom mole kan thole dar lian ale alom te ho han ron se vele anga kan seng zo emang ati ve ngal zata nguranen chuan an silai an tru fai dun sura pasal tha chal renga chuan kha vuana le zapuya khan ngal rual nu chu an chui zuya zapuya haron letin na thiel zola tu na takhian anom me ka ni ome Allah ma viu na arul hi hualila afu zo ka karin wang ani bere ati chuan darji ka chuan ani mo na thiel zola nom zongin si puilui zo thlaila a thanga si puilui atangin in then mai la rohung lian putua ka sapuila ka atluk na huna tangin kan in then dar mai donem ni ati chuak ngal zata chuta pasal tha chal renga chuan pasal tha nge kan ruam man na in ang chia la ni ti teu kan tlai lu tuk ma in dar pui lo la kan silai thom lo ngai ri te ati ta hiala dar pui la chuan hey pure mate po so an hole don thova min ngai tu su kan ron kallam khan horual le ila kan ti ani zukhual mol te u ti le bung tura kal le arual daya renga la chu na lo thlir zui vung mai ngura te chu zui lova bu lo a pui zok adu rum maya lo han chom hole mai chu achak zok rum ani ma se a mai na lo ho ma pui to ve nen ain sum ri lo zongin athadon lo ti a hria ani man model tak chuan na thiel zol chu an pan ta nga la thom po an dim thiam hlom hle mai chak tak le film khur taka pen an ni boka si puilui an thleng thlata rohung lian an ti mai an thleng thlale a putua ka sapuila ka atlu na an thlen chuan pasal tha chal renga chuan silai keng te chu asem dar ta a thuang thum chuan an in sem kuala atam thei ang ber keutum chuan an in then ta hloma ngura chuan khoma le pianga te chu azui ta a khoma hian silaya aka pianga hian muzuk fe keng thunga na thiel zol hla to heklo an man mo tlang le a ngura te po chuan ngal rual thom an hria khoma nen chuan in ring takin an ve na ya pianga po muzuk fe nen a in ring ve hle mai
re an thulo silai apuak rual thota apuak zui le nga la chu vele ngura le khoma silai po apuak vele ta ngal rual chu an tlan dar ngal thui mai re nga chu ti lai chun silai apuak le man tlak tu te nge met puak le ti ero an la ri lo pasal tha chal re nga chuan kan hup fu boke del dog lui laman pan nu in ka ria khaile kan saka te hi nu khom tong u miang ring tak chuan a ron tia ngura le khoma poin pakhat ve an lo ke man kha ni a pianga te nen chuan an che chuak ve ta reilo do nuwa an han da khom ta chu pasari lai an lo ke mana silai met puang ma saber kha pasal tha chal reng ani in alo non man alo ni ani zong silaya sorang viawani pasal tha darji ka chuan pasal tha chal reng amel pa chuan tlang han than la hei zuya te lo hi nai berina langa kanin thlen chodon nge helama chan mai hi kan ti jok don ti in fing tak chuan an ron pa nga la pasal tha chal reng a chuan ram chang kan tiang ang kha ni mai ole khoi nge sangal na do chu han cham nga lang miang ti le sangal han tloar arpa chuan sangal la do chu a han cham ta silaya me per nu chuan midang po chuan an ron met per chun zom ve ta nga la chu meu zong lo lama mi te a ko khom rang hle mai ati ra chu ti zat silai puak an riat khan an hoi tang sha to a ralan naya ni te an ring tarum rum kha ni sangal ladon han riat chuan si pui lui lam an pan khom ta ngal zunga karlova sangal zon tham anom tamai renga nila ala niam lutuk lo nen zui thanga te lo lam pan chuan an zon chho ta nga la ngal pui zon tu te chuan ritan ti mel hlea ngura le renga po an ol big hau lo fing thum vel an pen pui nu chuan zui thanga te lo an thleng chho ta zui thanga te nu pa po riak lut mewa bu seng tu man nia chutia ngal rual an thlam tuala an ron keu ta nur mai an mu chuan an hlim nu pa le mai tlangfal ho la in na an la zunga chumi nu chuan an chan zui ta nga la lal sa chia po atam ve hle ta ve ang le tlangwal rual le pa ho ramlama om te chu an che ngal zunga sangal la pasari la yani si anin dai lo hle zo kani tua zovate thange na te mante a khiang te tlangwal to te po an hoi chuak man meu lo chu ani dar pui te po an ri pure mate pa fa nen an ron lang ve ta renga chuan alo ma hle mai pasal tha dar ji ka chuan pasal tha chal renga chu an bek bor ngal zawa chuta pasal tha chal renga chuan ole tlangwal then khat le tlang puilal fa pa te hi sapurin kholama lo han ho ma sa se a tha nge thange na khan zui bok se hei sa atama zanin hian thlen tur ang thlen tu mila a phur tur chu indu sak zong theu ron hruayang cheu o taka zuk bolal fa pa kharon hruai tel ram tu mang cheu pasal tha te nan lam che a han ti kher ula o ati ta nga la ngura le renga po kholam pan tur chuan an pen chuak ve ta lo sul hon hun ain atlai ta sia pen chakangai ve hle ang le in lamakal te thang hlanin pasal tha te le tlangwal te hian an sa hi an lo char don ani me che tur pu khom pol an lo om boka an buai tlang hlom hle zong ani ko chung lama thung chuan lalnu kha fere san vela aron harta sai tlungi chuan ei tur te pe in thil eng ki ma hriat tur chin chu a hril ta than pui lalnu hian a hun kal to a hre chiang lu tuk tatlat lo mai le sai tlungi chuan han oi lo ngot don se anu mel a han en chuan a hrelo tak ni in alang bok sia a hriat lo ber te chu apa boral dan le upa nek lian ane na an kho sak dan ani te dai thunga tlang pui le zuk bo lam khual te a hre chuaka a soi thei thung si ani
chu chu sai tluangi azon miu mai sia chun cha fa khun vela tlang pui lal fa pa ngur sang lian na ala cha mem zukbo lal fa pa hi a hota em ni ative tlatani sai tluang pui chuan tha takin alo changa upanek le na bo thu po alo hril hrevekani lalnu po a intifaya inti haratum veta in ngai tu harin an kho malam hun turatan chel taka an nu fa a din angai ti ria malam pan tur chuan aril ru asiam ta sau sawa chon lama chuan upa te ho nen chuan upanek le na te in lama chuan an leng ve thei ta hil khani chun zom le zel tur